Ole May ni som ni pali sang ni som ni panga inrin ni chibai vek ule mun sang ka channel lo thlir tu te abik takin Manipur lamte Myanmar lamte ami te kha inrin ni man nuam bik riau ule ole voina chuan he channel ti chuana khuwa wangtlang inrin ni jing sa ser lain ma kan han hruayanga sa chang kanin tlar thap mai atam jok an ho to a hei a ko chung hel ho an lo bang ani hi ti chuan kar tluanin na te kan han thoka kan thlai thar hral na te kan van ne pathianin malmin soma sum le pai te po alut ve dewaniang hei alun khop mai sa ser dor po zona tam tak ka dong thina sang ni som ni pali chu som ni panga chunga wangtlang in zakhuala kina so thing a thar chu dan hi atlang pui kan society hroi tu le bayar te zotin hetiang hi kan thar chu dan tlang pui ani sang ni som ni pali chu som ni panga chung hian wangtlang hian so thing kg nuai thum a thar chuaka chu quintal sang thum ti na ani a poisa chantir hian veibel chekhat le makta duai ngaman ania in zakhuala kan ni awangin in khatin quintal somthum theu thar chuak ang kan ni a ti chuan chung ko pakhatina so thinga sumalak lu za thi nuai khat singa ani mimal ina kan lak lu za tang chu cheng sing thum theu ang vel so thinga train sum kan la lu ta kan par kapita income ani chu so thing bi ka chu tiang ang chu kan thar chu dan ani a kan tho rim na te tire turin hei tukin me ni som ni pali sani som ni panga jing kara hian voksatui nai tak changin cholni chome tur kanin tlar thap mai ni himo khopui lam te po khan in lo muanga he thingtlang khote tak in zakhualek injin ni jing sa ser bazar ani chhun lama lo lam kan fang thlale don ni o kumha salama te kan hmuang khan so thing te pathian zara tluang taka kan han thar chu wain kuming hian thei top kan chu hloma video ma salama tlang au lo te lo lei ho te kan fang to a lo number 1 te voinai ro chuan lo number pahni na le pathum na le pasari na potul te lo kan fang don ani ti chuan tuna kan muk mek hi lo number pahni na potu nt la lompui ope kan ti chin a thenin ma omi kan ti chin lo kha ani a ani hi chin khat finga helai hi thlang ani a khu ama lo om hlau maya a fe lo amo ka tia ral le lama ram lama son ubiak sang luraria aribula hei so thinga lo la linga niang min mulo boka honge an la sinu thloi khu kan barak hai don te ang lo en ro le mom Ui, tahi kan di. Kara Katia miroti. kara dim te ki lai trang ten karon chua engza i lo hi trin hun fing tro chuan bu hi trin engza ngai tu Tin khat don ben. trin khat so thing i ding thowe Hei ti ba do. eh Hei tang tha. chang thak bu kara mo Ei om na tin tho khana zin da ba. oh engza vel na so thing i da Hei li ben tun. quintal level mo quintal li so thing quintal li la bu trin khat hun vel ni mo Hei. Tho thiang hun tu nga bu ka tang thak thau ta mo. Thak te nen khan. A san pa tin khat thau ni khan mo. Helam te hi chu tha ni anh lấy tới ka palur te son fe lo ni mo
nghe về đây đi đặt quan lên ô he là in lâu vel lệ cô em chú ô thar te te lâu mo à number in huay đan in đó tin cả là number nang ni kha pan ni na te ro cô em chú ô thar te te hi pathum na nia ni hi karon la ko về cái hình môi dậu cô la cái gì chú lom tu nai chun mo tôi nắm gì đó ấm lẩu ô ni na tin de ba tha ma te du la guitar te gala kenga nga zai mi deuh chu chawak chaw lai ve zai pu yang ai ni khuk theng vel tal hi bu ni ve to se mo guitar keng là cần dai ô ni tha ma mo chu mi atia lak top sat li lo deuh te hin du ai chan tlai ka va pi to a sọ thing lên hon chu ôi đang thấy nó gì vậy ma ro chu a poi pak chung lo o jun em hi kai lo wi lo mo jun kai lo chớ ni cái gì ông nó tục căn là quân là ta anh vàng in mồ ê in đầu quá à anh in đầu tắc tắc ngắm lo à anh đi nia in đầu thâu mà sa nuclear bomb thế dân mang tắc tắc ngắm lo vàng sẽ lão lâu phát tăng ngõ rõ chung vel cho còn là sấy đồn đón nhá bụ trâu tè hay gan là cuốn lóc tè nhỉ em ô mau trâu chứ muốn lá ngã ăn phải yang tu nãy hiền muốn nuông đó nó nhỉ hi lâu nằm bar pan nhỉ na bọc tu khan nhỉ lâu lang áo in ăn thang mà sắp ra chuan lâu lấy hút tên ăn hàng thang đấy à bị paruk lain chu mình nuwa number one tu yang chuan ăn thang à chu mình cho chuan number pan nhỉ na ma omi hian an thlang ani ya hei thlam po la sat thei lo wa la saman lo wa ni hi a nu fa le ka oman ni ya la saman lo wa ni nge ni chak ta chu chu vek to me ya pakhat lek thok tu wa nia bu tin khat le so thing quintal li lai an ling ani ya phật ông khóc thu mấy thổ mà lạc giàu tung viêu mấy thì ở lâu hi số này ra lệ lắm thì son so ri so làm so pu anh zua là ri ta thì hiện phải chín zel ri kal zel so lại cũng ta so cái mà ông đi lâu rất là đi anh đi bộ mình rằng ai ngã khẩm gian chú thar ngay mẹ lệ trâu này thế mấy ô lâu nằm bar pan hi na kan han phang dầu kha achaka ari kha lâu nằm bar pathum na potu puthan sang ata lâu han lu chou le nga la hei puthan sang fa pa tharte hi mystery thiang takania a thama hian mystery na lang do nem kan ti ni hei pol lo bom ta chu alo siam thange maya mystery ku chuak deuh na na chu hriat don awang ve tuipo alo khat lung maya a thlam chung in lu tong miang hei ketli thingpui ten lo hung luma amai ro chu adaka avalum du o me o katia hei thlam hi a thlam sakdan akut nu chu social tu chu wang nangin kholum lai han chol nan chon avan lum don ve o katia a thlam hi an sa du da riau hlom hian ka hramaya kina thlam nuam jok te pon lam mu tura ngai te ang thang lama te kan da chuk zelanga
thlam sa thiam lo kan la fang lo te pon yang e kan muang hian hei puthan sang ta chung kwa po an lo number pathum na hi bu chau te pon lo nei thaviau dona ang riau mai kan han fang phei zelanga an thlam kot vela te po an bu lo chau thap to maya lai hi chuan chung pan chho na kong zel khania helai kuam ri kanin ri a hei kanin ri na thla o ta chang che hian an bu hi bu chau chun nunan wan ti hlim em ve o a chau tha hle mai hring dap mai a fai sia an ma ni hian lo feng em o in pheizel ton te ang an lo fe so ta so puthan sang anu pui pf mo ki le an te ber mangai sanga an lo nu pui an lo la e in kom don teng an lo thlo lai te po hi an thiri la hi nu pui ani a hetia bu chau hlim fai takan thlo sak pi khi chuan bu hian angai em maya tunang huna nim taka om hi chuan bu hian che hlei thei thin lowa hi ol hei kanu huak bu hi engza nge puminin lowa hian tu le tin thum le chan ve mo bu pui hlang ami bu pui tin thum ai na tha se dam bu pan tin chan lu kim no te le tin thum le chan ve tu kan tu chuan so thing hain da tho em so thing hi bek som kan da bek som chu quintal liling mấy thầy quintal li yang ve la ngai tai la mo cha ave kan ya a tha bu chau in nei tha mu nuam manga ka tia chau tha kho ai box ye mo hemi mual kha nei ma sak khan so lai kha ko wan lo chuna chul kha tiro ka se ye anin ka sia mo helai kanum na ve hi chu puja ya chul khan ing tiro anin ka sia lung len thak la mai ne lo then khatin a sing te la lo an lei lain lei ngai lovin hetiang ang lo thain han nei a bu tu am bu chau ye em me tin thum le chan ve mun lo an han nei ania tam tak lo thar chuak don ni o a tho pon nuam ko mai ni lo te vak po hi me lo ka ti mo an kun ta ka chon de khoi mo la ya chon an lo hi ve de ma se kum tang no te kai to cho tho nan ma le ti khan lo number pathum na puthan sang lo kan fang zawa ti chuan kan chuk thlale a helai hian a huai number huai ho hian in tlar dewa a hnai lama hian lo number pasari na pu zote lo kan fang thlalo lo don ni hei ma omi lo thlang kong pui thlang chi khan pu zote hian thlang ve a lo number palina pangana le paruk na hi remchanga a kopin kan lon fang le don ani tun tu ma hian lo number pahnih na le pathum na zo a pasari na kan han kai ta a hei kong thlang lam hi ni dona hei hi pu zote hian a lo hi a zau deuh a ti nge pulom ki ma pe thena ti chuan anin phela zote hian an huan het aram het lama so thinga lin tho wang hian pulom ki ma ten number a doi deuh hleka lo an phel ve ania khu an ni po anu pui pikeneti le an fate berwal ten an nu pui an lo thlo me ka ti chuan hei tlem laia kapapal zong ina ka lasi mu be bi po te unau po an lo ko ya ni hi an fe ho
pulom ki mata bu chu avacha em ve o a chau pi ke I po chak hem hle mai thu chungin a zol dewa thu chungin a thlawa hei ko ngana du dewan yange mun zol lu tuka hi chuan hlo thlo hi a ha thlak ria wania rengina ama hi kan bia a jak zum deuh hle karon hoi ngam lowa ta hian lo number pasari na a hian puzo te pek thena hian bu po tin khat lai an lo tu dai maya bu chawan nei tha hei papal zonna kalasimu ki korpol ha min ron kuat chot tu khania tlat mai na maro chu hei pulom ki ma thlam hi mania kalom nu pakhatin kan thlama train wa thira chang fu na van ang em atia in bel chiang ton te hei tui chu lo khat lung maya chang fun thlam han lu ta han lum mai don vele thlam chi sang oma heng hi chu thlam third division lama ida te ang a number pot tu tak zote lo zok hi in thlir tel donila thlam pi lam chara hian zote po hian bu mun tlema zong thin chan va mun vel niang chu anei ve a tuna chuan bu to ten lo om to a thlo lai fan anuam deuh tu mai som fang kan thlo len tu jing ano hnia le tia hlasiam tu chuan uar takin thlo lai hla te po hi alo phua to ani chuan thlai chitin reng a zame atia hei zote lo a po mai an te lo duam to ngei mai hlasiam tu chuan chu tiang ang bu chau kara tan thlai chitin reng lo jam te po kha alo phua chuak ania an tram te po chor duam mange ai zol lam thlir tu te kha bazara motor khuk nu ai chuan heng thlo lai ami eng mai na a khoi bol hlo lo hang hi chu hrisel ani ti khalo shave ula kan laron thon don cheunia hei le pu zo te a number pasari na pot tu nu pu ya zo to niang bu chawa wa han nei tha em ve bu chau te thin an chema an thlengya hial mai ania tam tak lo thar ro se